Thawh theihna thlawk tep ang tih hlauh tur kha. First we have to make a table solution for finding a median. Okay. So median chawh reng reng chuan pathum column thum bak kan mamawh lova senah deuh kan ziak dawn a ni. Chuan median chawh dawn chuan class a awm ang a, frequency a awm ang a, cumulative frequency a ni. Saberah chuan class, class interval, frequency chuan cumulative frequency aw cumulative frequency. So, what are the class? 0, 0 20, 0 to 20, 20 to 40, 40 to 60, 60 to 80, 80 to 100, 100 to 120. Till that is enough. Thleng kan nei a, class size chu 20 a ni. Kan hre nghal em? Class size H chu engzat maw? 20 tih kan hre nghal. Aw, H chu 20 tih kan hre nghal a, chuan median a nih chuan kha a lai tak kha median chu a lai tak tih mai, a lai tak a nih pawh kha a fual a, a mawng a tla fual. Tiraw? Hrethiam em? A question ah khan i table zia dan tur pawh a awm vek. Median a tih chuan a laiah pakhat awm dawn tihna. Engkim kha a rawn chiang ta vek mai a ni aw. Ha? 13, 15, 20, 19, 17 and 16. So, cumulative frequency kan zawng a, a rawn chhuak chu a sum kan hmang nghal dawn a ni. 13 ka zik anga 13 ah 15 ka belh chuan 28, 28 ah 20 ka belh chuan 48, 48 ah 19 ka belh chuan 67, 67 ah 17 ka belh chuan 84, 84 ah 16 ka belh chuan 100 a ni a. Chuvang chuan tah hian sum of f, sum of sigma f Chu 100 aw sum of f chu 100 tihna a ni. Nang leh chu hei mi zawng zawng belh khawm chu 100 engtin nge ka hriat hei ka belh khawm vek a heng ho zawng zawng belh khawm hi hei hi nia 100 ka tawh berah ka ziak a ni. Sum of f hnuai chiah ka duh ta a ni. Sum of f hnuai chiah ka duh ta a in dik vek em hian? In dik vek maw? Aw thiam ve aw. Tawh nan thiam ve. Ti zing ka lo thiam ve mi lo ti hai mang e. No, tiang ka la awm. Um. Chuan a chungah ka ziak mai ang. Now, oh, sum of f sigma f summation summation of F frequency chu za a ni a, chuvang chuan a chanve chu that is sum of f by 2 tihna a ni a, 2 divide chu a chanve sawi na a ni. Chu chu 100 by 2 chu 50 a, pawimawh tawk a ni 50 khi. Chuan a tute chiah chuan the cumulative frequency is just greater than 50, 50 aia lian hret cumulative frequency mi kha kan en dawn ta a ni. 48 chu te a ni em? Chuan chuan 50 aia lian hret chu 67 aw 84 chu lian hle lutuk a ai te la awm hei. Chuvang chuan in rilruin helai kha pawimawh tih in hria anga chuan in ti rual rawh a teu a chuan lei bulah khan tia hnawk deuh a tih lo tur a nia mahse ka entir na ka pe mai mai chu a ni a pawimawh ho kha tin ka pinpoint phawt dawn a ni hei hi pawimawh dawn a L a ni dawn a hei hi lower limit of the median class hei nge class eng nge kan zir lai median median class 60 to 80 lower limit chu 60 chuan a frequency chu 19 a ni a chuan cumulative frequency ka duh lo Cumulative frequency hma chiah, thlen hma chiah 48 hei hi engmaw C CF tih mai lo chu aw cumulative frequency a mi chiah hma a la aw 67 chu hei Hemi hriat nan hian kan hmang a ni. Aw, chuan a hma mi chiah kan pawimawh zel ni. Chu chu key ho hi pawimawh. Chuan class size kha pawimawh leh ta a, class inthlauhna zawng zawng hi age chu 20, 20 inthlau a ni aw. Tikhan inhriat tur kha tiang ka ziak la aw. Chuan le, khimi zawh chuan hei ka mamawh tawh lo va, ka chawk chhuak tep tawh. Luk ling hian kan en dawn a ni. Umm, in a ti dik zel e. Le, hey hey hey. Shh. So, the cumulative frequency cumulative frequency I think ati just greater than greater than 50 is 50 aia lian hret cumulative frequency ah chuan tunge kan ti kha 67 a nih avangin 67 zawn a ho mi te kha pawimawh ta a tiraw that is the ah no 57 therefore that is that is the the me the median median class ah tunge awm the median class is 60 to 80 a pawimawh ve a ni aw tin a thu kan zawk kan zawh kan ziak lang ve a nih chu helai pawimawh zia sawi nan kan hmang a nih chu chuan chumi zawh chuan tiang a ti dawn a ni aw Then L is equal to 60 lower limit of the median plus 60 hmasa zawk zel kha L a ni. Chuan frequency ah enge kan neih 19 ka mamawh ho zawng zawng kha kan sawi dawn aw. H plus size ah 23 chuan C 48 aw preceding class of cumulative frequency aw. Cumulative frequency a hma chiah tih a ni chu si chuan hei khi leh kan nei tawh a ni sum of f by 2 chu 50 tih kan nei tawh aw ka hman tur tho khan e formula ah chuan le therefore kan ti dawn a ni kan chawk tawh dawn a ni median therefore Median is equal to empirical formula hmang loin median formula ka hmang dawn a. Median formula chu L plus kan ti dawn e aw. L plus chuan bracket dah ngei tur. I chawh hmasak tur i hriat nan bracket dah tur. Sum of f by 2 minus c divided by f into h. Hmm. Dik em? Formula fel lo in chuan 60 plus sum of f by 2 chu 50 minus c chu 48 divided by 19 into 23. Oh. Chuan kan chawk tan dawn. Ha, lo chawng ve thin a. Nan ziak ve mai mi. Ni khat pawh tlak an lo ziah ziah thlak sak vek che la an la dawn mai ni ui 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 peih loh dan tur tur chu che. 2 by 19 into 23 40 by 19 in la thei a. Chuan calculation kan ti dawn ang a. 2 2 za 4 40 by 19. Ah, chuta chhuak chhuak chu 16 ka belh dawn tihna a ni. Let's see the calculation. Ang calculation hi ang lo tan ang oh na oh. Ka stick chuan ka hah ve thung tho thi ka bo. Ka stick chuan ka stick lutuk ka bo. Stick lo chuan chu thil 4 a hnaih dawn sia 3 9 a ni daih dawn a 27 hi pahnih ka neih tawh vang khan lian dawn lutuk ka duh lo. Chuvang chuan chu hman a chang pahnih kha. Chuan 19 chu za chu 38 a ni a, enge chhuak 2 chuvang point i dang a 21 19 enge ma 1 0 a te tiraw 0 chu 10 chu hei 1 a nia 0 i dah belh hnuah pawh 19 ai chuan a te em a la theih loh chuan 0 dah tur ka hian 0 i dang a ta eng em dawn 0 100. Hei, en lo le, enge enge bang? Enge bang? One a bang a ni. Point hnu lam a ni tawh em hei? Point hnu lam pang a ni tawh, point i hman tauh daih chuan zero kha automatic in i nei nghal e, a daih loh chuan. Mahse, i zero i hman chung pawh khan la divide thei lo tawh. 19 in 10 khan a divide thei reng reng lo. Chuvang chuan zero dang i mamawh leh a, permission i nei tawh lo. Maw? Phalna i nei tawh lo. Mahse, zero i dah leh chiah chuan i nei leh chiah. I hmu thiam ti khan u ngai ta a ni. Nine fives are 45 a nia. Ka rawh. Chuan five kha hman tlak viau ang a. Aw. Five ka hman chuan nine fives are 45, four a lo awm a, five one is five, 95 kha. Hmasa hei hi pawimawh a unit place pawimawh rual rual in tlai a rawn chhuak tur kan ngaihtuah lawk tur aw. Chuan enge chhuak five enge i nei thei kha automatic in zero la nei thei mahse 19 nen sem thei tawh a zero dah ngai tawh lo tawh 19 in 50 chu chuan chuan enge chhuak dawn 38 a chhuak anga two ania one 12 tawh zero la chhawm thei a zero i dah leh ang e e e beidawm hrih loh tur A ri ka ring dawn nge dawn lo te kan en phawt dawn a. A har leh hle ka ka chawm khan rang deuh chawk thei lo thluak hi mang lo thil tluk a chute 19 6 tawk ang a tiraw 19 7 chu tam hret in ka hria 19 6 khi a ngai la chhuak lo reng reng a la ri kar lo tiraw 6 9 is 54 6 1 is 6 11 1 1 4 tawk thei thei hle mai enge ba 6 ania chuan 0 ah la chho leh umm he khai tai mal tai mal chuan chuan enge kan hman theih 3 ania 27 57 enge ba 3 ania ah 3 la ba nga hei ala recur nge lo ni hei 40 20 100 50 exobis 60 30 nga leng e e e tai ba 19 2 chu 38 ania 19 1 19 lo ni ta se enge chhuak an nang oh te na 1 ania 11 ania Chuvang chuan a rei dawn tawh ti hian ro in hriat tur chu tikhan decimal ah khan chuan hei ngi awmzia nei lo decimal ni tawh. Chuvang chuan hei three decimal emaw two decimal i la dawn ta a ni. Tah hian two decimal thleng ka la duh lawm i tih chuan kha dawt leh chiah in teuh hei enge five a tlin tawh chuan one, 2.11 i dah thei a. Umm 60 plus en lo le. I dah theih option pahnih nei ni tah hian 60 plus hei chu 2.2 decimal thleng a i lak dawn chuan 1 1 i la ang a. Mahse a tige sa 2.105 a ni bawk sia tih chuan aw i lak tur hnunung ber bul chiah khan five a awm lo. Five an five chin a nei reng reng chuan one belh zel tur. Zero plus one chu one. Amaherawh chu three decimal thleng i lak chuan hei three decimal thleng i lak dawn chuan enge awm ta hian two a awm a belh ve tawh lo tur. 2.105 a ni. Chutiang le, amah se tah hian two ai five chen lo awm ta se chu 2.106. I hman thiam em? I lak chhuah chuan aw tikhan i belh zel ang. Chuvang chuan 2.11 nge hmuh hlawm a 2.105 in thu thu aw hian i belh chuan enge chhuak 62.11 emaw 105 aw. 62.11 emaw 62.105 kan chhuak thei a. Thu ti sim ang duh zawk ni. 62.11 Ani phawt ani kha ka median ah median ah kan hmuh chu ani a empirical formula in kan chawk leh nghal ang aw tikhian mark thum kan hmu phawt mark thum kan hmu phawt a mark hnihna tur kan chawk leh dawn a mark nga tawngkam mawi ber nge nau tiang a formula kan nei empirical formula chu mode is equal to 3 median minus 2 mean hei hi empirical formula. Minus 2 mean. Oh, eno le. Minus 2 mean hi right hand side ah ka sawn chuan plus 2 mean a ni anga. Oh, kan ziah kan duh lo 2 chu lo en ro. Chuan tunge la bang 3 median a minus la awm a tunge rawn phei ve tawh dawn minus mode a rawn awm anga. Helai 2 mean a nih chuan divided by 2. I hmu thiam em? Khawi tih ziah nan ngai lo khan tain 2 mean kha nia. Ngai ngawi teh hnuaiah chhuk tir phawt tawh teng hian tawi. Aw chuan le mean kan zawng dawn a unit kan dah lut dawn ni. 3 times median ah chuan 62.11 kha kan dah lut anga mode ah engzat min pek question ah 65 divided by 2 a chan ve tihna a ni. Divided by 2 nih chuan a chunga chhuak chhuak chan ve tihna. Dik em? Thil eng pawh 2 ai sem chuan Enge a half in sem tihna a ni em? A ni em? Aw. Chuan le 3 3 times 1 3 3 point 3 2 za 6 6 3 za 18 minus 65 by 2. 186.33 minus 65 a nih vangin 0.00 i tel chuan minus ah chuan awm zin a ni lo va. Chuvang chuan 0.33 chhuak leh dawn tihna a ni. 0.33. Umm. Chuan 186 ah 65 i paih anga 6 ah 5 i paih chuan 1. Chuan 18 ah 6 i paih chuan 12 a ni em? 121.33 by 2. Ni dawn ni aw. Kan divide dawn. 2 in 12. 2, 6, 12. Eno aw, pawimawh leh dawn nia mathematics. 1, 2, 1.33. That's divide dawn eno le. Hei. 2, 6, 12. A divide ral vek thei em? A dawt em i chin teh hei. Enge? 1 chu 2 ain a te em? Aw, dah lo chu dik lo ni mai. Thiam em? Hei, i divide 2 ain a te daih em? A te daih chuan 12 la loin 0 dah belh la ti khan 6 0 kha la rawh. Aw, 2 60 za 1 23. Ngatinge ka hman? Because a remaining hi 1 lek a nia. A sem tu ai pawn nge a te a sem tu ain a te chuan sem theih tawh loh. Chu hre tur aw, i mu thiam ti khan chuan eng le hei one ka la tha ni draw i minus one one a chhuak em chuan tunge rawn chhuak leh tur hi three ni em mahse hma hian eng em point point in lang aw chuan enge rawn chhuk thla ang three two six 12 one rawn chhuk ve leng a three two six 12 one ten ni em two five 60.665 oh 60.67 pawh i dah theih aw mahse 665 pawh dah theih aw hman nalh ve chik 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 Ni sa pang leng a, ai la la le. Bible ei chhiar chian tu. Bible in tinge ti. Sakawlh number chu maw? An kut dik lamah leh an chal darah a tia Covid vaccine a ni lo. A thlak Bible hi chhiar ve tur.